In zavaiin kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk leh a che u. Hei thu hmaah ka sawi fo thin a, kan sawi leh duh chu. Tunlai kan khawvel Covid 19 in nasa takin min tibuai a. Mizoram pawh min rawn luh chhuah ve tawh a, tunah pawh hlauhthawng thilah thil tam tak a ni thei ang a tih tur eng eng emaw a awm chho ve ta a. Hengah hian kan fimkhur a ngai leh zual khawp mai a, chuvang chuan mahni kan inven theihna zawnah inveng theuh turin kan inngen leh duh a, tin state dangah kan Mizo awmte pawh fimkhur a ngaihna zawnah te lo fimkhur zel turin kan chah bawk cheu a ni. Thu awi a ngaihna kawngah thu awi ila tih tur kan invenna kan himna tur atana tih tur pawimawh kan hriat anga te Ti zel bawk ila a pawimawh hle in ka hria a, chuti ang tur chuan keimahni pawh lo inbuatsaih a tha in ka hria. Mizoram chhung mai bakah Mizote state hrang hranga lo awm te pawh kan chah tel cheu a ni. Pathian thu i lo ngaihthlak chhunzawm ang u. Chronicles pahnihna bung 60 changkua a lama rilru dik tak pu te chunga a chak zia tilang turin, Khawvel zawng zawngah Lalpa mit chu a leng ruai ruai thin a ni. A thlak takin thil i ti a nih hi. Tuna chinah chuan do i nei reng tawh ang, a ti a. Philippi khua mite hnena tirhkoh Paula lehkha thawn bung khat chang 24 leh 30 kan chhiar anga bung liah kan chhiar chhunzawm leh dawn a nia. Philippi bung khat chang 24 leh 30, Krista avanga amah inrin chauh ni lovin amah avanga intuar pawh phal a ni si a. Indona keimah a inhmuh thin tunah pawh keimah awm tih inhriat chumi ngei chu inneih ve tak hi. Bungli chang lar tak a ni, chang 11 atang hian kan chhiar ang e. Chang 10 atang lo reng kan chhiar ange. Philippi Bungli chang 10 atangin, Nimahsela in mi ngaihtuah sakna chu tun hnua in rawn tih thar leh tak avang hian Lalpa ah chuan ka lawm hle a ni. Chutiang kawng chu ngaihtuah kha zawng in ngaihtuah teh meuh mai remchang erawh chu in hmu lo mai a ni. Ka tlak chham thu sawi zawng ka ni lo ve, kei zawng eng ang pawhin awm mah ila lungawi zel ka ching tawh si a. Tlawm taka awm dan ka thiam a, hausa awm dan pawh ka thiam bawk a. Thil tinrengah leh thil zawng zawngah tlai leh rilṭama awm dan, hausa leh tachhama awm dan thuruk chu ka hre chhuak tawh. Mi ti chaktu-ah chuan engkim ka ti thei a ni. Mi ti chaktu-ah chuan engkim ka ti thei a ni. Lalpana thu kan zavai tan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen. I tawngtai ang. Aw Lalpa, kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu, hun harsa leh hun khirh takah kan awm chungin i rawng kan bawl zel theihna tur leh i rawngbâwl hna kan chhunzawm theihna tur atana remchang min la siamsak fo avangin i hming kan fak alawm thu kan hrilh a che. Lalpa, i thu hi a kim lovin kan hria a, a kim lovin kan hril thin. Kan phak tawk leh kan theihna te a tlem tih kan hria. Khawngaih takin nangmah leh nangmah rawn inchawi mawiin, kan hnenah nang nung leh thil ti theiin rawn inpuang chhuak la kan duh a, i khawngaihna kan rawn dil a ni. Vawiinah pawh hian Lalpa i aw hriat kan duh a, i hnen atanga pawlna thar dawn kan duh a ni. Chutiang ang tur chuan khawngaih takin nangmah nungin rawn inpuang chhuak ang che. Ngaithlatu zawng zawngte thinlungah pawh nangman hna thawk la, I ropuina duhawm tak chu kan zavaia hriat theih turin rawn tarlang ang che. I khawngaih malsawmna kan Lalpa Isua hmingin kan rawn dil a che. Amen. Vawiinah hian kan thupui atana kan thlan chu min ti chaktu ah chuan engkim ka ti thei a ni tih hi a ni a. Philippi Bungli chang 13 a kan chhiar a kha. Min ti chaktu ah chuan engkim ka ti thei a ni. Helai Bible chang lehlina hi han ti ve khang la ngila duh angin a kim tawk lova tin a chiang tho a chian phei chu tuna kan Bible translation a lehlin na ah hi a chiang tho rualin kim lo pakhat a awm a min ti chak tu ah chuan engkim ka ti thei a ni tih hi I can do all things through Christ which strengtheneth me tih a ni a. Through Christ tih a hi English version lamah chuan leh a original language lamah chuan a tel vek a. Chumi chu min ti chaktu Krista avangin engkim ka ti thei a ni tih a hi a tawng dik tak a chu a ni a. Amaherawh chu tuna kan Bible hman laiin a Krista tih tel lova a rawn lehlin a pawh hian a ti chiang tho a, a awmzia chu a ti bo chuang lo nain Bible thenkhatah chuan. tichaktu Krista tih a hi an dah tel kher kher a ni. Enga pawh ni se khat lampang kha chu thu hran lo ni ta se, helaia min tichak tih hi Endunamo, Dunamos, atanga an lak a ni a, power thil tih theihna chak tak a rawn sawina a ni. Philippi khua chanchin hi ka sawi tawhin ka hria, thusawi hmasak lamah khan Makedonia rama awm a ni a, an khawpui chu Thesalonika a ni a, a dintu hi Makedonia lal Philip ii an tih kha a ni a, Greek lal a ni a, a hming chawia a din a ni nghe nghe a, Alexander Ropuia kan tih kha mi pa kha a ni. Tichuan Julian Caesar-a khan a laksak a, BC 42 ah i Antonia leh Octavian-a ten Julius Caesar-a thattu i Brutus-a leh Cassius-a kha bei let lehin he Philippi khuai hi an la let leh a. Chumi hnuah chuan Antonian-a a tanpui pa i Octavian-a kha i Antony leh Cleopatra khan A an do rawn leh a, tichuan Octavian-a khan hnehna a chang zui ta. Chuta tang chuan Kaisar Augustus tih hming kha a rawn pu chho ta a. Philippi hi Rome colony-ah, Roman colony-ah khan puan a ni chhunzawm ta a. An sawrkara mi hming tha leh an sipai huaisen chawl tawh khatiang pensioner kan tih ho ang chi te kha dahkhawmna tan an hmang ta a. Mi ropui hlimthla lanna a ni te pawh an ti thin a, Rome Mi ropui hlimthla lanna a ni te pawh an ti thin a ni. I chutah chuan danglam bikna an nei a, Rom mite i an zalen ang chin helai hmunah hian Italy rama Rom mite an zalen ang chiah hian an zalen ve tur a ni tih hi an thu kalpui a ni a. Iku Italicum tih a hi anmahniin a special privilege an tih duhsak bikna an dawnna a a ni ta a ni. Tichuan hetlaiah hian Rom Khua awp chhung a awmah hian pawimawh deuh maina Philippi khua hian a nei ve a. Egnatian Way an tih Rome khawpui hrang hrang inkal pawhna khan hetlai hi a chhun a ni, highway, national highway kan tih a khan. Chuti ang chuan hmun pawimawh tak mai nia chhim leh hmarchhak leh thlang i an inkal pawhna tur atana pawimawh tak mai a ni. Tichuan Philippi khua mi ho zawng zawng te hi Rome khua leh tui nihna citizenship kha pek vek an nia duhsakna hi avangin Chutah chuan heng hun laia Rom khua leh tui nihna hi a hlu em em a ni. Sipai venhimna an dawng a, engkim lei leh hralh an ti thei vek a. Chutiang ang chuan zalen takin khatlai mi ah khan Rom mite khawsak ang khan an khawsa vek thei a ni. Hetah Juda mi an ni emaw hnam hrang hrang inpawlh an awm a Philippi khuaah hian. Amaherawh chu Rom khua leh tui nihna pek vek an nih avang khan zalen takin sipai venhimna hnuaiah khan An khawsa vek thei a ni. Chutiang chuan Rom khua leh tui nihna, Rom citizen hi, citizenship a hi a hlu em em a ni heng hun lai hian. Chung chu anmahni pawh khan an chhuang a. Paula phei chuan a lehkha thawnah khan chu an nihna an chhuan thin a chu hre rengin keini chu Rom khua leh tui mai ni loin van khua leh tui kan ni tih a kha a lehkha thawnah khan a rawn ziak tel nghe nghe a ni. He Philippi Lehkha thawn leh a kohhrana hi Makedonia inlarna a hmuh hnua Tirhkoh Paula hian a va tlawh a ni a Philippi hi. He lamah lo kai rawh tia inlarna a hmuh khan Philippi lam hi a pan ta a. Tichuan hei hian record awm ve a chu Europe-a chanchin tha thlenna hmasa ber chu Philippi ni hian mithiamte chuan an ngai a. Chutah pawh ringtu hmasa ber nia an ngaih chu Ludi kha a ni. Tichuan, Ludi-i dawtah chuan tang vengtu kha niin an ngai a, chuti ang chuan record neihna a nih ve tlat avang hian Philippi lehkha thawn hi pawimawh danglam riauna kha a nei ve a ni. A thawn chhanah hian hrang hrang awm thei a, thil pek an pek avangin lawmthu a sawi. Ka tlak chham thu in hnenah ka sawi pawh a ni lo. Nimahsela chuti chung chuan thil pek hlu tak mai min pe Epaphrodita kha an va tir a ni. Thil pek pe a rawngbâwl tur hian an ṭhalaite khan hmang ṭangkai thiam em em a, chung avanga lawmthu a sawina te, tin tan ina a tan thu leh Timothea aiawha a tirh thu te a sawi a, tin amah ngeiin a kha Philippi khua a kha tlawh leh a tum thu te pawh kha a sawi a, tin Epaphrodita kha dam takin a rawn thleng a, a rawn tir haw leh tawh a ni tih thu te kha a rawn sawi bawk a, tin he Philippi kohhran a din tawhah hian. Inngeih lohna eng emaw kha a awm ni. UD leh Suntuki pawh kha Lalpa ah chuan inrem turin ka duh a ni tiin a rawn ziak tel nghe nghe a. Enga maw kha laiah khan Kohhran ho ah pawh khan inrem lohna leh inngirhngawna eng emaw kha a lo awm ve aniang. Nimahsela chung chu Lalpa Kohhran te ah chuan awm lo se ka duh a, Lalpa ah chuan lo inrem se ka duh a ni tih a kha Paula hian a a ngaimawh em em mai a, a lehkha thawnah hian a rawn ziak tel a ni. Tin, zirtirna dik lo helaiah hian a thleng ve bawk a, Judaism zirtirna leh Gnostic zirtirna khan nasa takin he Kohhran hi a tibuai ve bawk a, Chung ang beih lehna ah pawh chu tlem a rawn sawi tel a ni, mahsela a rawn luhchilh thuk lutuk lo a ni. Isua chung ang karah chuan nghet taka vuan turin a rawn chah bawk a ni. A thawn hi, a thawn huna hi Rom atanga a thawn a nih chuan AD 60 atanga 63 velah a thawn niin an ngai a. Efesi atanga nih chuan AD 54 leh nga sarih vel atanga thawn niin an ngai a. Korin atanga chuan AD 50 vel A thawn niin an ngai a, Kaisari ram atanga thawn a nih chuan AD 58 atanga 60 bawr velah khan a thawn niin an ngai a ni. Helaiah hian thu tam tak a rawn ziak a, a ngaihnawm em em a ni. Philippi hemi a lehkha thawn huang chhung hrim hrima pawh hi inkhat lama kha kan luhchilh thuk lutuk dawn e. Kan thupui lamah lut ila, min ti chaktu chuan engkim ka ti thei a ni tih hi Tirhkoh Paulana uar taka a rawn sawi chu a ni a. Helaia min ti chaktu a tih hi Krista min ti chaktu tih kha Paulana a rawn sawi kher kher a chu a ni a. Chutah chuan engkim tih laia hi ka rawn then hrang dawn a, engkim ka ti thei a ni tih hi a engkim tih laia hi point hrang hrangin ka rawn sawi dawn a ni. Helaia. A rawn sawiah hian Stoic hote zirtirna zul deuh hlek hian mithiam thenkhat chuan Paula hian a rawn zirtir a ni tih an ngai a, Universal Soul, hemi a pumpuhluma thlaraua a pumpuhluma kan awmna lampang hawi deuh hlek hi a ni lo maw tia ngaihdan nei pawlte pawh an awm. Eng pawh ni se khat lampanga kha chu kan zuk luh chilh hman lovang. He Philippi lehkhathawnah hian lawmna chungchang hi Paula hian a sawi nasa em em mai a, vawi 16 lai a sawi a, chu chu bung li a awm ta, bung tinah hian vawi li zel ang a sawi ang a ni. Chutiang ang chuan lawmna chungchang hi a sawi nasa a, tichuan ka sawi tak ang khan min ti chaktu ah chuan engkim ka ti thei a ni a tih a hi engkim tih hi ka rawn then dawn a, a pakhatna ah chuan ti chaktu Krista avangin ka lawm zel thei tih a hi a point pakhatna ah chuan ka rawn sawi dawn a ni. Tichaktu Krista avangin ka lawm zel thei. Ka sawi tak ang khan he lehkha thawn tawi te bung li lek awmah hian vawi 16 lawmna chungchanga hi a sawi a. Chumi chu bung tinah hian vawi li zel a sawi ang a ni. Chutiang ang chuan lawmna in amah kha a khat tlat mai. A chhana chu a lawm theihna chu tichaktu Krista a neih vang a ni a. Helaiah hian tichaktu tihah pawh hian mihring te ah hian mak deuh mai chu Power keimahnin a kan theihna ih kan chakna kan neih bakah hian thil tih theihna kan neih bakah hian ih keimahni hi min ti chak theitu thil hi awm a ni. External leh internal ah chu chu thil awm thei a ni a. Hei infiamna te kan en thinin ka ring a, football khawvel te pawh kan thlir thinin ka ring a, tun ang lai chuan covid 19 avangin EPL te pawh an khel tho a, amaherawhchu chu entu mipui an awm lo a ni. Hetia chik taka han en han en hi chuan entu mipui awm leh awm lo kar chu players ah te hian a hla deuh hlek, a danglam ve deuh hlek a man leh aw tih tur hi awm tlat mai a ni. Chuvang chuan pawn lam atanga min lo au phur, min rawn ti phur, min rawn chawk phur, motivator kan tih anga min rawn ti phur a min ti chak tu hi thil a awm thei a. Chuti ang bawk chuan chhungrilah, rilru chhungrilah mahni a infuih tharna leh mahni a rilrua tan lakna a keimahni min ti chak a, hlawhtlinna a min dintir thei hi a awm bawk a. Chu chu mihringte a chakna kan neih theihna pakhata chu a ni ve a ni. External leh internal, pawn lam leh chhung lam atanga min rawn ti chak theitu a chu. Chung chu. A awm thei bawk a, chutah chuan chhung lam leh pawn lama min ti chak theitu chu Lal Isua Krista a hi a ni. Pawn lam atanga min lo au luih luih tu awm lo mahsela, chhung ril lam atanga min tur tu awm lo mahse, mi in Lal Isua Krista a neih chuan engkim ti thei dinhmunah hian a ding tlat. Helaia Paulana engkim ka ti thei a ni a tih ah hian zu ka in thei a tihna lam a ni lo, damdawi ka rui thei a tihna lam a ni lo, ruihhlo khawvelah ka tlan thei, ka ei ru thei, thil dik lo takin ka ti thei a tihna lam a ni lo, sual langsar tihna lam a kawk lo va, Pathian duh loh zawng ka ti thei tihna lam Paula hian a rawn sawi lo va, Pathian duh zawng ang zela rawngbawlna a ke a pen zel theih thu a hei Paula hian a rawn tlang au pui a chu a ni. Tichaktu Krista avangin ka lawm zel thei. Paula nun hi han chhut han chhut ta ula, Paula hi a tawrhna hi a nasa lutuk. Chu chu Korinth hnihna bungli chang sarihah te, bung 11 chang 23 leh 27 ringawtah te pawh khan han chhiar ta ula. Tih duhdahna nasa taka tuak a ni, a tawk a ni. Vawi sawm vawi khat a tling lo a vuakna hi tum nga ka tawk a, lunga denin ka awm a, lawngchhiat ka tawk a, chutiang chuan harsatna tam tak ka tawk a, tan inah khungin ka awm a, chutiang chuan tih duhdahna chi tinreng ka tawk a ni. Lehlam lehlamah neksawrin ka awm a, Krista avangin chak lohna te, chhiatna te, neksawrna te, hrehawmna te, tih duhdahna te, hnawhchepna te ka lawm a. Ka chak lo apiangin ka chak thin a ni, a ti thei tlat. Chutianga harsatna tam takin a Paula chu a tlak buak chung chuan, Nimahsela Lalpa ah chuan ka lawm zel thei a ni. Ka tlak chham thu sawi zawng ka ni lo, kei zawng eng ang pawhin awm mah ila lungawi zel ka ching tawh si a ti. Chu lungawi zel a chinna chhan a leh lungawi thei nun a neihna chhan chu Lal Isua Krista avang a ni. Khawvelah hian chhut chhut ila, zir zir ila, khawvela mi lungawi ber te leh mi hlim ber te hi chu Lal Isua Krista neitu te hi an ni zel. Mi hausa sa leh mi ropui pui hi a hlim ber ber leh a lawm ber ber leh nun nuam ber ber an ni chuang miah lo. Khawvela mi hlim leh mi lawm leh mi thlamuang te hi chu Lal Isua Krista neitu te hi an ni zel a ni. Chu nuna chu Lal Isua Krista avangin miten an lo nei thin a. Tirhkoh Paula ngei pawh hian tichaktu Krista avangin ka lawm zel thei a ni. Vuak thlukin kan awm a, lehlam lehlamah nek chhawrin kan awm a ni. Mahsela kan thaw a ipik si lo, kan thaw thei si a ni. Lungngaiin kan indawm kun ringawt lo a, kan beidawng ringawt lo. Krista avangin chung ang zawng zawng chu ka ti thei a ni tih hi Paula'n uar taka helaiah hian a rawn tlang aupui a chu a ni. Harsatna karah pawh a lawm a, lungngaihna leh hrehawmna hmunah pawh Pathianah a lawm zel thei. Lal Isua Krista avangin ka lawm zel thei tih hi Paula'n uar taka a rawn sawi a chu a ni. Keini dinhmunah hian han inchhut ta ila, Rawngbawlna peng hrang hrang kohhran huang chhungah te pawh han lut ta ila, kan chanvo chanah te, mite chanvo changah te kan han inkhai khin a, kan nih tur ang ni phak lova inngaihna avangin tih tova ram tang ta mai te pawh hi rawngbawltu inti zingah hian tam tak kan awm. San kan duh a, rawngbawlna dinhmun pawimawh a din kan duh. Nimahsela chu rawngbawlna ina a ken tel thawh tur erawh chu kan thlahthlam leh sin thi lai hi a pawi lai taka chu a niin ka hria. Chuvang chuan rawngbawlna peng hrang hrangah pawh tih tauhah te kan tlak a, lungawi lovah te kan tlak a, chutiang anga chu kan nih dan tur a ni lo. Paula chuan tichaktu Krista avangin ka lawm zel thei a ni tih hi a dinna a ni a, a tlak chham lai pawn, nek sawra a awm lai pawn, tih duh dah a awm lai pawn Lal Isua Krista khan a lawm thei tlat. Tichaktu Krista amah a awm vang a ni. Chuvang chuan tichaktu Krista avangin ka lawm zel thei tih hi Paula'n uar taka a rawn sawi chu a ni. Keini Krista neitute pawh hi lungawi zel nuna hi kan neih a ngai a. Lal Isua Krista ah ber kan lungawi lo a nih chuan khawvelah hian lungawina dang a awm dawn chuang lo. A pahnihna chuan tichaktu Krista avangin sual kan hneh thei. Sual hnehna tur atana hmanraw pawimawh ber chu rinna hi a ni. Kan sawi fo tawh thin rinna. Pathiana kan innghahna leh Lal Isua Krista chakna kan rin thiamna a hi a pawimawh em em a. Chutih rual chuan mihring hi hetia awm tawp ringawt a thu thu thluang ringawt tur erawh chu kan ni lo. Ringtu nun kan zawhna kawngah chuan chhandamna kan va hlawh chhuahna tur ni lovin Helai hi lo ngaithla chiang ula ka duh khawp mai a, kan sawi pawlh nasa lutuk hian min tibuai thin a. Chhandamna kan va hlawh chhuahna tur atan ni lovin ringtu nun Lal Isua Krista'n hnung kan zuina ah hian tih tur erawh chu tam tak kan nei sual hneh tur pawh hian chu chu kan hriat chian ka duh a ni. Rinna ah kan din a ngai sual kan hnehna tur atan chuan. Davida leh Mosia nun kha hemi chungchangah hian a ngaihnawm ka ti thin a. Ringtu nun chu indona a ni a, Paula khan indona keimah awm in hmuh thin, tunah pawh keimah awm mek in hmuh thin a tih hian a sawi a. Ringtu nun hi indona a ni, chawlh a awm lo a, darkar 24, ni khatah darkar 24 indona a ni a. Thlarau mite spiritual warfare bei tak tak tute phei chuan an sawi chuan mumang lam thleng hian indona vek a ni tih te hi an sawi thin a ni. Ringtu nun hi indona a ni a. Paula pawh khan chiang takin a rawn sawi. Chutah chuan keini ringtute hi sual do ve tur kan ni a, sual dova theih tawp chhuah a Pathian tana bei let ve tur kan ni. Amaherawhchu ringtu awm mai mai kan tam ta lutuk teng te hi a mang an thlak hle hian ka hria a, kan Zoram angah te pawh ringtu te hi kan intih chak thar a, Pathian lamah hian kan intih harh hi a pawimawh khawp mai. Davida kha a nun ropui ka ti em em mai chu. Ziklak Amalek hovin an rawn lak tum khan Ni thum leh zan thum chaw pawh ei lo mu lovin a mite chhan chhuak turin Davida kha an um ngat ngat mai a Amalek ho kha. Kan hre vek tawhin ka ring, Ziklak chu an rawn bei a, an nupui fanaute zawng zawng Davida leh a hote awm loh laiin an lo la a, salah an hruai a ni. Chumi chhan chhuak leh tur chuan Davida leh a hote kha an han thawk chhuak leh ta. Ni thum leh zan thum chawl miah lovin, chaw pawh ei lovin an han um leh ngat ngat. A ropui hi ka ti helai a, Davida nuna ropui ka ti em em chu a mite tana Davida inpekna hi a va han thuk em. Rawngbawltuten hetlaiah hian entawn tur helaiah hian kan van ngah em aw tih hi ka rilru a awm lian thin a chu a ni. Tunlaiah chuan heti zawng hian in sawi teh ang. Thalai lama hruaitu eng kohhran pawh lo ni se, Presbyterian a ni emaw, Baptist a ni emaw, Salvation a ni emaw, kohhran hrang hrang pawh lo ni rawh se. Kohhrana rawngbawltute, thalai zinga hruaitute, a hnar kai chin teng te hian kan member te hi chhan chhuah an awm theihna turin engtiang angin nge hma kan lo lak ve tih hi a pawimawhin ka hria. Chu chu keimah pawh zawhna ka inzawh thin a chu a ni. Vawiinah chuan Kohhran hruaitute leh rawngbawltute, a tha lai angah te, nu ho angah te engte pawh a ni. Kan member pakhat sualin a man beh mek pawh engah mah a ngai ta lo kan tam ta lutuk. Hei hi a pawi hle in ka hria. Anmahni chhanchhuah an tana thahnem ngai taka rawng zuk bawl saka zuk beih ai chuan a hmusittute pawh hi kan ni ta em an le aw tih tur hi kan awm tawhin ka hria. Chutiang ang khawvelah chuan kan awm mek. He sual kan unaute man bet mektu hi hneh turin keini rawngbawltute hi kan che chhuak zawk dawn lo ami? Rawngbawltute hian ke kan pen chhuak zawk dawn lo ami tih hi ka rilru a lo lian a chu a ni. Chuvang chuan vawiin ni ah hian Davida a mite tana a inpe ang hian keini pawh hi kan rawngbâwl sak mipuite tan hian nasa zawkin inpe ila, chhanchhuah ngai chhanchhuak ila, Tihchak ngai tichak ila, tuamhlawm ngai tuamhlawm ila, chu chu rawngbawltuten kan tih tur a ni. Sual hi rinna avangin kan hneh thei a ni tih hi hria ila, ṭan ila thar teh ang u. Mahni nunah pawh hian sual hi kan hneh lo fo ṭhin a, midangte pui thei tur dinhmun ain kan ding lo fo ṭhin. Hei hi a pawi hle in ka hria. Pathian lamah an intichak a, Davida leh Mosia an ropui em em na chu Pathian langa intichak. Mosia kha a hruai mipuite ngei pawh khan den hlum an duh hial. Chutiang dinhmunah chuan a ding a ni. Nimahsela Pathian lamah a intichak a, vawiin ni thlengin hruaitu ropui Mosia tih a la ni tlat. Rawngbawltute kan in enfiah pawimawh. Sual hneh zel turin tuma khar theih loh i hmaah kawngka ka hawng tih a Bible in a sawi ang hian rawngbawlna tur atana Pathian in a kan hma kawngka a hawnah hian chhanchhuah ngai te i chhanchhuak ang u, tanpui ngai te i tanpui ang u, tuamhlawm ngai te i tuamhlawm ang u. A hmusittu leh a nuihzattu ah hian kan lo tang palh ang tih te hi ka hlau thin a ni. Chuvang chuan kan tih tur sual hneh a, sual do a, Ṭan la zel tur kan nihna hi kan hriat thar leh hi a va han pawimawh tak em rawngbawltute hian ṭan i la thar teh ang u. Tin pakhat leh kan sawi duh chu sual kan hnehna tur atan chuan keimahni nun ah hian sual kan hneh a ngai. Vawiinah hian rawngbawltu kan nia sual langsar chu kan ti lo a ni maithei. Mite in kan va rui buk buk a ni lo maithei. Inngaihna sualah kan va tlu lo a ni maithei a, sual langsar kan va ti lo a ni maithei. Nimahsela keimahniin inthlah dah rukna leh dawng dah rukna hi kan nei ve thei. Pathian pawlna kawngah te pawh a ni ang a, rawngbawltuina a tih tur ang chin ho te a langah te pawh hian inthlah dah rukna avang hian sual hi a lo hneh loh theih khawp mai. Vawiinah hian sual langsarin min rawn thlem nghal tut tut dawn lo. Nimahsela sual chu te reuh te te atangin a rawn intan a, lui ang hi ni te reuh te atangin tiin a rawn luang chhuak a, lui lianpui a fin ang hian sual pawh hi te reuh te atang a rawn intan a ni. Chuvang chuan kan inthlah dahna te, Vawiinah hian thlarau lampang thil buaipui miah lo rawngbawltute kan ni em? Chung ang zawng zawng chu Krista min tichaktu avangin chu sual te naua kan ngaih pawh chu kan hneh thei a ni tih hi kan inhriat thar leh a ngai a ni. Sual min rap bet mektu leh min bawi bet mektu hi Lal Isua Krista avang hian kan hneh thei a ni tih hi i hri thar leh teh ang u. Hneh turin keimahni pawh hian tan i la thar leh ang u. Chumi tur chuan kan insawm leh a ni. Krista avangin sual kan hneh thei. Sual hneh tur chuan nangmahni i do ve, i tih ve tur tam tak a awm a ni. Chumi tur chuan nangmah inbuatsaih la ka duh hle mai. Ringtu nun i zawhna kawngah i inthlah dahna, i dawng dahna, i heheuna, i inthlah dulna zawng zawng te kha kalsan la. Chu chu sualin a beihna che a ni. Thlarau lampang thil ngaihtuah miah lo leh thlarau lampang thil buaipui miah lova i awmna zawng zawng te kha sualin a beihna che a ni. Chu chu tichaktu Krista avangin kan hneh thei a ni tih hi vawiinah hian i hre thar leh ang u. A dawt lehah chuan tichaktu Krista avangin rum kan bawl zel thei. Tun ang laiah chuan harsatna hrang hrangin min rawn tlak buak tawh a. Chhungkuaah te, hnathawhna avang te, zirna avang te pawh a ni ang. Thenah chuan awhna nasa lutuk avang te, nawmchenna kan duh lutuk avang te, hrehawm kan hlauh lutuk avang te pawh a ni ang. Heng ang hian kan rawngbawlna kawngah nasa takin min ti tla hniam ni hian ka hre thin. Rual kan awt a, mite ni ang kan ni phak lovang tih kan hlau a. Chung avang chuan chu lampangah chuan nasa takin kan insawr bing a, tan kan la a, ke kan pen a. Pathian theihnghilh thakin chu lamah chuan kan rilru ngaihtuahna kan pe leh thin. Hei hi a pawi hle in ka hria. Vawiinah hian Lal Isua Krista avangin rawng kan la bawl zel thei a ni. Chumi nun dinchhuahpui tur chuan a pawimawh chu keimahni ho hi kan ni tih hi kan inhriat thar ka duh khawp mai. Kohhran ngaihnepna te, thalai rawngbawlna te, nu ho rawngbawlna te ngaihnepna te a nasa tial tial tawh a. Kohhran pawh pawn lam atanga rawn dengtu an tam telh telh tawh a. Kohhran tel tlak loh hial khawpa kohhran rawn chhuah te pawh an tam telh telh tawh. Eng kohhran ka sawi bik lo, eng kohhran pawh hi kan ni vek tawh, beih kan hlawh vek tawh. Chung ang karah chuan kan ding ni mahsela Lalpan rawngbâwl turin min la dah si a ni khawvelah hian. Chumi karah kan ding awhna hrang hrang leh khawvel duhna hrang hrangah karah kan ding a. Chung ang karah kan ding chung pawh chuan min tichaktu Krista avangin rawn kan la bawl zel thei. Harsatna nasa takin min rawn bei mahsela, Hmuhsitna kar a awm mah ila, miten enga amah min ngai lo mah sela, min tichaktu Krista avang hian rawn kan la bawl zel thei a ni. Eng harsatna pawh rawn thleng rawh se, eng anga hmuhsitna nasa pawh tawk dawn mah ila, Krista avang chuan rawn hi ka la bawl zel dawn kan tih hi a pawimawh hle in ka hria. Vawiinah hian chutiang tur chuan keini ringtu Kristian intite hi kan inbuatsaih thar hi a va han pawimawh tak em. Paulana rawngbawlna a beihna a rawn sawi hi ka rilru hian a awm thin. Tuna ka tursak cheuah hian ka lawm a. Krista tana hrehawm tur bak chu a taksa avangin ka tisa ah hian ka chhunzawm zel a ni, a ti. Tichuan mitin zilin mitin zirtirin thahnem ngai takin rawng a bawl thu a rawn sawi a. Bungkhat chang 24 kan chhiarah khan, Chumi ti tur chuan Krista chakna nasa tak keimah a thawk thin chu hmangin ka bei a, rim takin ka thawk a ni, a ti. Rawngbawlna atana tirhkoh pawl a thawh rimna hi chu sawi ngai lovin kan hre vekin ka ring. Tirhkoh pawla a nih bik vang a ni lo, Krista tana a inpek vang a ni. Vawiinah hian Krista avangin rawng kan bawl zel thei a ni. Harsatna in min tlak buak mah sela, eng pawh kan chungah lo thleng mah sela, tichaktu Krista kan nei avangin rawng kan bawl zel thei a ni. Chuvang chuan tichaktu Krista hi i bel zel ang u. Tichaktu Krista lam hi i hawi zel ang u. Rawng bawl zel turin kan nun in buatsaih ang u. Hun harsa leh hun khirh pawh hei ai nasa hian rawn thleng rawh se. Rawng bawlna hi kan chawl ve mai tur a ni lo. Kan theihna zawnah, keimahni zawn zelah hian Lalpan rawngbawlna kawng chu min hawn sak a ni. Chutah chuan Krista min tichaktu avangin rawng kan bawl zel thei a, kan la bawl zel dawn. A dawt lehah chuan tichaktu Krista avangin chanchin tha kan hril thei. Hei hi a pawimawh khawp mai Kolosa bungkhat chang 25 khan Pathian thu hril kim tura enkawlna hna Pathianin in tan mi pek ang zelin chung ho rawngbawltu a siam ka ni tiin tirhkoh Paula chuan a sawi a. Chanchin tha hrilh hi a ngai pawimawh em em a, Bible in a ngaih pawimawh a ni a, Lal Isua pawn a ngaih pawimawh a ni chanchin tha hrilh hi. Nimahsela vawiinah hian ringtute kan in enfiahna atana pawimawh ka tih chu chanchin tha hrilh hi kan ngai pawimawh em? Kan tih dan, kan ngaih dan, kan kalphung hi nge kan ngaih pawimawh chanchin tha hrilh hi tih te pawh hi kan in enfiah a pawimawh tawhin ka hria. Chanchin tha hrilh hi a laimu a ni. Kohhran hrang hrang kan dinna chhan pawh he chanchin tha a darh zau zel theihna tur atana hmanrua ni tura kohhran te hi ding kan ni. Kohhran peng hrang hrang kan awm. Chungah chuan kan tih tur pawimawh ber chu chanchin tha hrilh hi a ni tih vawiinah hian kan hriat nawn leh ka duh khawp mai. Mi ina chanchin tha hrilh a ngaih pawimawh tawh loh chuan ringtu nunah chakna aiin chak lohna a ngah tawh zawk ang. Chumi tur chuan in in enfiah ang u. Ringtute hian chanchin tha hrilh hi kan ngai pawimawh em? Kan chhehvelah drugs addict an awm em? Kan chhehvelah zungawl ve an awm em? Humsual dai an awm em? Pathian hre lo mi an awm em? Chung ang mite hnenah chuan Lal Isua chanchin hi vawikhat tal hi ka sawi ve tawh em tih te pawh hi kan zawhna ni se ka duh hle mai. Chutiang anga vawikhat pawh chanchin tha la hril lo kan nih chuan ringtu nunah hian chakna keimahni hian a awm thei lovang. Chanchin tha hi Lal Isua avangin kan hril thei a ni. Kan sawi thiam lam a ni lo, kan tih theih lam a ni lo. Kan thiam ang tawk leh kan theih ang tawk Pathian tana kan va tih, kan va sawi ve hi a malsawmtuin mal a sawm a, chu chu midangte tan damna a lo ni mai thin a ni. Chuvang chuan mitinina kan tih theih chu chanchin tha hrilh hi a ni. Krista min tichaktu avangin chanchin tha hi kan hril zel thei a, kan la hril zel dawn. Sawiselna karah pawh ni rawh se, hmuhsitna karah pawh ni rawh se, endawngna karah pawh ni rawh se, miten min ngaihsan lohna hmunah pawh ni rawh se, Krista avangin kan la hril zel dawn chanchin tha hi. Chutiang tur chuan keini rawngbawltute, Kristiante hi kan inbuatsaih thar a pawimawh hle in ka hria. Tichaktu Krista avangin chanchin tha kan hril zel thei a ni. Chu nunah chuan kan din ngheh a pawimawh. A tawp berah chuan tichaktu Krista avangin Pathian thil tih theihna kan hmang thei a ni. Pathian chakna kan hmang thei a ni tichaktu Krista avangin. Chronicles pahnihna bung 16 chang kua hang ka rawn chhiar. A lama rilru dik tak pu te chunga a chak zia tilang turin Lalpa mit chu khawvel zawng zawng a leng ruai ruai a ni a ti. Krista kan puithiam lal ber kal tlangin Pathianin a thil tih theihna hi keimahni hian rawn lan chhuah tir a duh. Chuvang chuan kan rilru pek, Pathian lama kan rilru pek hi dik phawt rawh se. Pathian lama kan rilru pek a dik a, Krista lama kan rilru pek a dik phawt chuan Pathian thil tih theihna engkim ti thei Pathian thil tih theihna hi keimahni hian a rawn lang chhuak thei a ni. Chu thil tih theihna Pathian chakna hmang chhuak tur chuan tichaktu Krista avangin keini ho hi kan fit a, kan tling a ni. Krista avangin kan tling a ni. Chuvang chuan Pathian chakna, Pathian thil tih theihna, Pathian ropuina thuama kan awm theihna turin Pathian lamah kan rilru pek dik rawh se. A lamah rilru dik tak pu ila, a tan thahnem ngai takin rawngbâwl ila, a tan kan theihna sang ber hlan ila, inpekna thuk zawkah a lut ila, chutah chuan Krista avangin thil tih theihna Pathian chakna keimahni hian a rawn thleng ngei ngei ang. Chu Pathian thil tih theihna a chakna a chu hmang thei turin Lalpan kawng min hawn sak a ni. Min ti chaktu Krista avangin engkim ka ti thei tia Paula'n a lo sawi hi keini tan a ni, nangma tan a ni. Pathian chakna, Pathian thil tih theihna engkim hi i hman theiin i ban phakah a awm. Chumi tur chuan nangma'n Pathian lam rawn hnaih la, Pathian lam lo hawi ang che. Min ti chaktu ah chuan engkim kan ti thei. Ringtu chak lo nih reng te hi tum loh tur a ni. Krista avangin kan chak a ni tih hi vawiinniah hian kan pum thar leh ka duh khawp mai. Vawiinah hian inpekna thar nen Lalpa lam i hawi leh ang u. Min ti chaktu Krista avangin engkim kan ti thei a ni. Kan lawm zel thei a, sual kan hneh thei a, rawng kan bawl thei, chanchin tha kan hril thei a, Pathian chakna kan hmang thei a ni. Min ti chaktu ah chuan engkim ka ti thei a ni. Lalpan a thu kan savai tan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen.